mi tu po mai hian in phasana awangin khovel mun sang sanga boina tamtak a chho pha to thin ti chu kan tha theu ome he thil hi mishing omchung hi chuan khowela hian ala thlanzel po arin hle maya in injin ngam lo na awang hian mishing kara inrem lo na tamtak apiang thei boka kan mi rin zong takte kan be se lo dan dewa anom na awang hian tute emu chuan na satakin an tuar mek zelani hi ole tunchuma kan khis ngai thla khole tor po hi nu patua khatte injin ton lo na awanga in thenara phlak tak chanchin le thudik tak kumso panga lai thubo ani dan te baka he thil chui cho ani thena na mi poimo em zurui pakhat rim hriana chanchin ngai nom tak ra phlak boxi kan ngai thlaudon ani kumsang ni somni pali chun thlakar ni na khan Kerala Manar Police Station chuan to ti hriat lo hne na tangin lekha thon an dong thut maya chu police station in charge officer pakhat chuan an lekha thon don chu hongin a cherta chuta chuan ti hian lo inziak kapu kumsom pangaliam ta dei to khan Manara twal thana a thlenga twal thina chu me che pakhat a ming kala ti chunga thleng ni in kumsom panga lai kalai chu thi to ma sila tu ma in tha ani ti kha an na shilawa achan chu kalai ruang hmu tur kha awm lo wangani kalai thina hian mi pali lai mai in nam hnoin chu mi te ming chu a hnuaya hian ka han tar lang tel bokiti in tu ti hriat lo le khathon tu chuan ne kha chuan a ziaka heng mi pali ming te hi he video hian kan han tar lang don ani le khathon dong song tu station in charge chu a le kha chia chuan a chhong hle maya he thilawang hian station a police chuan zo da tam tak nei ngalin Manara kumsom panga lai liam to a twal thana thleng kha engwanga police ten chui chok lawa rial bo tamai nge anni ti tile anle ka thon don chu rin tlak ani ang MT ti baka nge tu in emo police chu fiam kwal mai main lekha athil zia zong song da chu do tan zo kang ti de chu he lekha thon an share jwala an ngei tuan a zona lo lut ngal chu ani ta chu tirwalin lekha chuan kalai chunga poi khoi tu ni nge hriat mi pali lai mai ming cheng taka a in tarlan awang khan in fiam na mai maya chuan an ngai thei chong lo ti chuan Manar police chuan an le khathon don chu bo chui ta ngalin nu chuina chu kongping tak chong chuan an thok tron ta ngal mop mop maya Manara police station om chong songa chuan kumsom pangaliam ta me chia le khathona a ming in tar lang kalai ti ming po mi bo report awm le lo chu an chui de boka Mase kumsom pali atanga kumsom pangaliam ta khan station tina chuan kalati mingpo mi bo report engma andong holo thung hemi wang hian police chuan an mi bo zon dan chu herrem le in kala ming in som nei the dan tur kala devi kala wathi emo kala karni ti da chuan an han song thali amai ro chu hetiang ming kai hnoi ang reng renga mi bo report chu kumsom pangaliam ta khan police station a chuan report thelu alani ngai lo ani chutiang te aloni le takzel sia chuan Manar police station in charge chuan superintendent of police Alapusa district SP Chaita Teresa John hna chuan he thil thlenga wang hian le ka thon chu thon vel in tu ti hriat lo hna tanga an le ka thon chanchin chu awashilta chuta chuan kalati mingpo chu Manar station tina mi bo report an omle omlo ngon taka endik na an nei nu po an hmulo thote case chu an station an hlan do thotele he thil thlenga nu chuina po an kota an la tho chu aziak boka chu vele SP Chaitra chuan Manar police station atanga ale ka thon don chu ngon taka angai to hnu chuan kalai case nu chuina chunjom to chuan team te abo saita tin kalai mai ba ka hian le kha thona tol thana in nam noi ming pali an tarlan te chuitel tur po hian ro mana fel tak mai asiam ngal ta bok ani kumsang ni somni pali atanga kumsom pangaliam ta kumsang ni pakokuma kalai ti mingpo mi bo report awmle omno chu oluk taka chui zom bele ngalin kesu akota atlak to awang khan SP Chaitra le anauti ho chon thei top chu in husuina chu atir te atangin an thok tran tangal mok mopa ya chon husuina an tho atanga reilote Manar khwa kalati mingpo pakha chu apasal nena anin lo atangin angai zong nian khodanga an tlan bo tho chu an hre thei ta hlau mai hei ba ka hian le khathona inziak mi pali ina an tha tak kalai nge ani MT sian to chuan tu thar an sha chu rang taka po zui ta ngalin
kalai ti in lam chu an va pan ta nga la ti chuan kalai le a pasal chena bulvela cheng an thenom te hna police te thu zo fiana atanga alan danin kalai chu a pasal nen khan kumsang ni paro kum top lama ani nei thu te ani nei atanga reilau te ya fa an nei thu te le no pain hau pe ve tak in rin hel ton na awanga zan tha po nei hle thelawa boy ve de ureng mai an ni thu de chu an ve shita a chu mai ni lau kalai zok chu a pasal la ka chuan rin amlawin mi padang umin a pasal mai ni lau afa pa kum khatli achan ve upa de chu atlan bo san tho chu an she thei da hlau maya heta hian police chuan mi pakhat chau zona zot lawin kalai te chena chin bula an then om te song song hena chuan zona kha an zot veka heng an zona te hi chungmi te chuan ein ang veka lo chang zelin manar police te po chuan an thu sha te chu thudik an en jing ta hle maya te chuan SP chaitra chuan kalai chung da chu mai chana bia ka do wangin kalai chung da chu tu tingi an ni sha tum chuan an song le ta a in kalai ber kha tungi ani ti an sha thoi to wang khan a chung de shat po chu police tan chuan thil har tak chu ani to lem lau bok ani te chuan kalai chung da chu a pasal ne na an chena thina tanga mel ni ahla an om ti sha in kalai ti na chuan thu cheng jok thra tur chuan police chu an vakal le ta a amai ro chu kalai nu le pa te hi kumsom pangaliam ta khan an thi to wangin anina hian kalai nu cha Anil Kumar le anu pui fanau te chau chu an no cheng to a ti chuan hetia police te an va thlen nuwa Anil Kumaran anin kota police te a hmu thu da wang chuan a hril hai hle maya chutakara police chuan kumsom panga lai a chanchin an hriat to lo a farnu kalai chanchin an zona awang chuan makti na le ham haina chuan a khat ani ber le chuan anila chuan kalai chu angai zong ne na an tlan bo thu chuan police zona chu lo chang ve thowin a farnu in ngai zong dang a uma wanga police zona chan nga ya a om chu makati em ema chu mai ba ka a farnu kalai chuan a chung te rem ti puina ni mia lo le an hriat puina tel lawa ama du thlan na nge ya pasal ani thu te chu soin kalai le a pasal chu an sa khowon ain an lo awanga a chung ten in nei an rem ti sak lo thu te ba ka an thu oi lawa kala in pasal anei lue wanga an chung kwa chu an farnu kalai in ena chuan anin ron lo thu te soin kalai che dana wang chuan a hun lai khan an za hle thu te le an lung oi lo dan te an tui thlar zui dan te chu anina chuan a soi chhun zom ta zel boka chu mai ni lo kalai in hetia pasala nei tang hian anin zom na zong song po an ti top dan te soin a farnu chu anga event zui to lo thu te le a om na tur om ang po a shed lo thu te chu a soi te boka ti chuan police ten kalai nu ta Anil Kumar te chung kwa zona an zo nu hian kalai pasal lo ni to chin anila ti ming pu ve tho kalai ti na changa mel ni ahla oma chuan a chanchin te hre chang le zol turin an va pan chui le ta ani anila le kalai te hi veng khat ani awangin veng in anga an seilian dona amai ro chu an nau pan lai chang dei to a in she to ni ma se an tlei rol chu atang chau hian anin kom thung ani ome te chuan hetia anin kom no hian an pahnia chuan in du na te lo piang chawin anin ngai zong zui ta nge nge a hunrei taka tanga lo in she to ani bok nen anin mangai na po chu ani tel chuan a pung zela chutiang chuan kumsom ni an lo ni meu chuan in nei an lo du ta hial mai amai ro chu an sa khowon ain an lo awang khan an chung da chuan ani nei chu an rem ti sak don lo ni ti chu an the cheng hle thung ma se anin mangai na awangin an chung te laka tanga tlak ran po chu poi ti lo chuan in chen a in ti in hoi sen takin kumsang ni paro kum top lama khan an chung te shat puina tel mi alo chuan tempola pui thiamin a ko suita a an chung te bul ve ve ya ani nei thu soi chu an pahni tan chuan thil hlom tak ani ome amai ro chu kalai chuan a chung te chu phone call mangin anila pasala ani thu chu awashil ta thowa chuta chuan arin lok angein a chung te chu an lo thin rim tak zet ani ber chuta a chung te chuan a mel chu an mit mo avoi khat ma lantia to ngai lo tura an bo zui ngal ba ka anin zomna song song te chu chop le chil chuan an ti top zui ngal ta fek boka chu mai ba ka anila po chuan nu pui ta na kalai ani thu a chung te a shil chuan kalai chung te ang bok chuan an lo thin rim hle boka ti chuan an pahni chuan thlan tur dang nei lo ve ve ta chu in te lo adonin an hlim do hle maya
amai ro chu an chung de ve atanga ngai sakna le tran puina dong lo ma sila anma ni to ka chuan an hlim ve em thowa ani nei na po akal tlong in no pa in mangai tak ani thin ani ya chuan kumsang ni pasaria kalai chuan ani la fa chu pa in van nei thlak tak mai in papa dom tak mai an nei hlawa an fa pa wang chuan an no panun po chu a hlim zwalin hun engema chen chu an chung kwa chu an hlim emema ma se hetia an hlim lom na hian rei a dei ho lo ani la le kalai tin kara chuan hria thiam thelo thil chu a thleng ta fo mai chu chuan an no pa in kara chuan khizau tak ron siamin thil ho te te awanga anin hnial na chuan boina atipun lun na se mema he thil hi alo ir chuana po hetiang hi alo ni heti lai hian ani la chu ni tin in sakna in hlo thinin ni lengin anupui fanaute uap man lo hian rim takin achung katan chuan na athok thina ma se hetia na thoka anupui le afate achho san hlan hian anupui kalai chuan phone atangin mi padang abiak rena chu ani la chuan nei tla zelin anupui arin hmelna awang hian anna thona po chuan ril runuam takin aum thei thin lo alo ni a amai ro chu heti lai hian kalai chuan mi padang abe nge ni ti chu engfin fia nama aum lo thung ti chuan heng thil thlenga wang hian an nu pa chuan anin ho phana sa thinin ani la rin hlelna chuan kalai chuan a thiam tho soi thin ma se ani la ngei dan chu a thlak sak thei chuang ho lova hetia anin ho na hian kot in thlak na chu ron hring chuakin an thenom te in ro ngai hel khopin an nu pa in kar chu avoid the fo maya amai ro chu hetia boina sang sangin an chung kwa atlak bok lai po hian ani la chuan an chung kwa in mahun eng tak an nei theinan aril ru le tha na satakin ala seng reng thowa chuta chuan na tho tur thazok le sum le pai tam zok alak lo theinan chuan ngai to na thar ron nein South Africa a na tok tura kal turin ro manna asiam ta a ti chuan be se na sang tak nei chung chuan anu pele afapa chu kalsanin antan sum tam zok thok chuak tur hian South Africa lam chu apanta ani ma se abise angin South Africa chuan na tho tur chu alo tam ho lawa ani na taka chuan sumpo chu atlem fe zok ani ome na tho tur thatak tak amlo wang chuan reilo te ani la chu India chuan aron kirle ta zoka ni chuan hetia anila India aron kirle no hian kala in anila chu ngai zong dang ani anga chuan angai vele thlat thonga chuteng chuan anu pa in kar chu ani telin a chetul tul ani ber an thenom te soidan phe chuan na satak taka anin hawa piangin ani la le kalai te chuan in chen an du thole omshan an du thode an soi hial thin ni nan soya te chuan kumsang ni pakwa lo in her chwakin kalai te thenom cheng te chuan kalai chu ni khat pum ni leng de thowa athom emo a hmel emo po hria tur om lo ta ka wang chuan ngai that lo na nei thutin a pasal anil hne na chuan kalai chanchin chu an zo taringota chuta anila chuan kalai chu angai zong sura chati mingpo ni na an tlan bo thu chuan an thenom te zona chu lo changin sura chale kalai chu hunrei tak chung aruka anin ngai zon to thole afapa po mangai na le ngai to na nei mi alawa atlan bo thu chu alo sui tamaya chu mai ba ka hetiang tho a seila hian anila chu ariru ana hle ti po hria thein ami tui atla hial ani ome amero chu anila thusai a thenom tena an hriat nu hian mak an ti shan lawa a chan chu anu pa in kar an hriat puya wang le ngai zonga wanga in hau reng ani awang khan engtika emo atu emo zok zok chuan hetiang thil hi an lati an rin wanga lo ni a te chuan anila chuan kalai chung te hna chuan kalai chunga thil thleng ta chu washirin adu wang renga kala in amali afapa akal san tho chu awasoya heta anila thu soi hi to te mai po chuan lo oin kalai chu zon tum na po an nei lem lo alo ni te chuan hetia kala in anila le afapa mi padang uma atlan bo san hnu luk hian anila chuan har sataka mason tumin theitup choin a hring nun chu a be chhobe ta zela punin a thin lungna te chu thoidam ve tel tialin na thoka a chho hlan hian kala ni na an fapa chu anu hian alo en kol sak thina ma se anila po hian napui ni lawa omreng chu atumbi khaulo kumsang ni soma khan anila chuan amali afapa hmanga em tu mai chu achung terem ti puina thlap chuan napuya chuan anei vele ta a chung ko hlim tak mai dinin ama ang bok khan anila chuan thanem ngai takin achung katan chuan na chu a thok le ta ani
tichuan hetia nupui thar anei hnu hian alopusa an chen atanga mil somni panga hla uma na thoka akal tumin tum khat chu anila chuan kalai chu atlan bo hnuwa avoi khatna na wa muin angai zong nen chuan a hmudona hemi hnu loka hian erna kulama mulin helai mun hi an chen atanga mil somruka hla omani ve thunga ma se heta a hmu voi ni na ero anila chuan kalai chu ama chawa muin kalai la chuan anila chu a hmel hriat angpua alo mel lo ba ka alo shelo der ani oma le chuan anila chuan kalai chungte hna chuan kalai a hmu tho chu wa shilin hei hi a chan po awm na po shilawa an om rema wang khan an mang an a hlo wang alo ni amai ro chu hetia anilan kalai chungte hna kalai a hmu tho a sei no po hian kalai hian a chungte hna tang hian ngai ven zuina po a hlo pha chuang lo alo ni a le chuan kalai chu zoi zoi mi ti thin lunga tang chuan thei ngil ni chhowe ta zelin anu le apa thi thu po hi a shilo ani mil ta lemaya a chan chu anu le apa an thia an voina khan kalai hi ain lan lo ani ome heti lai mekin anila le achung kwa te po chu manara hian an la cheng chhun zom ranga ma se ana thona chuan sum tam jok ala lu thei ta lo nen sum tam jok a tho chwa theinan chuan tum dan dang nei le in kumsang ni somni pathuma khan Israela na thoka awm theina turin visa a boipui taringot maya le chuan hemi kumve khian a visa chu peifel ni in kumtop lama khan na doktorin anu puile afapa te kalsanin Israela hian akal ta dei aloni le chuan khatia kumsang ni somni pali July tha a police ten anila thuzot fia tora an chena hmuna an wakal tum khan anila nu chuan Israela afapa na thona hmun a hriat lo thule an fapa chuan biak po aron biak ngai lo thote police te chu alo shile tlat maya hetia kalai pasal hlui anila na thona hmun ber an hriat lo ta ka wang hian SP chaitra le anau te chuan le khathona ming policy nga pathum te chu zong tanin harsalo takin mi pathum te chu tu tingi an ni ti chu an che thei ta hlau maya chungmi te chu promoter somana le jinu te ni in police ten an le khathon dona ming pali injek zinga khan kan lo soilan to kalai pasal ni thin anila hi ming pali zinga mi kha ani nge nge te chuan police chuan heng mi pathum promoter somana le jinu te an hria chwa nu hian thu te an zol fia ta ngala promoter hi heti lai hian anupui ne na anin chen lai tak ni in anupui hi anu le apa te in lama chuan alo ho de ya promoter hian anupui chu anne na kele tur hian alo vo chin ba ka anina te chuan alo kalchil hial ani oma hemi wang hian promoter che dan chu anupui chuan police ne na thu boi te thelu thialin promoter chu jela da alo ni nge a ma se ri lo tia jela tang hian chwale alo ni thung le chuan police chuan promoter no pui chu kalai chung changa hian zo na chu zot in promoter no pui chuan kumsom pakhat chau an nei nei thoti le promoter chu zungol ve ni ma se tuala thaem arin lo thu asoita a heiba ka hian soman le jinu te po kha police chuan thote zot fial in engrin helna ma an hmolo ta ka wangin an chhoti le boka ma se SP chaitra chuan anauti bula chuan an mirin hlel mi pathum de chu en tla chhun zom zel tu chuan thu ape thung ani ye chuan police ten an pathuma chhun zan cholawa an en thlak nuwa promoter chu ni tin zu aroi thina ni ti chu an re theita a chu ba ka aru ilaya atongkam athla da hle dan te po chu an che theida boka chumi ni awang chuan SP chaitra chuan promoter chu arui huna ol sam taka ain puan theibe sein arui huna thu zo fia ani theinan chuan ro man na fing tak mai an siam ta ani chuta an ro man na chuan anau te zo promoter thian an ni theinan chuan wantlang mi anga in cheitirin hun engma chen zo promoter thian an ni theinan hian zo zor na bolvela chuan adiuti tir thina te chuan promoter point police an ni ti hi shelavin reilaute a thianang chuan alo kombe maya chung police te po chuan promoter chu zo te chu khelai thinin an kom ngai chhota viau mai chuta tong tur chin chelawa promoter ri to nu chuan kalai thina chung changa khan in hnam hnoina ani tho chu arui phur chuan a thian mipa ngai mai mai emo ati police te ni sibula chuan asoi chhok tatlat mai hemi hnu lok hian police station na thuzo fia torin promoter chu an shwai zuita ani ti chuan SP chaitra chuan promoter chu zona lo zot ngalin
chuta thil thlen thu dan chuan promote chu a thong deuh nge ni arui po chu a har chiang to hle maya atira chuan promote chuan engma chu soi thadu lavin arui laya athu sei chu dot mai ani tho chu a han sei le zeta ma se sp cheitra chuan thudik an shat vek to thu te man thei tura fin fiana thatok tak an nei thu te chu soin an bola dot ala soi fo chuan shemna ato tor ana satjia thu te chuan avota a heiba ka hian police chuan promote pula chuan anila ain pon to thu te le Israel police kota om to thu te shilin promote chuan thudik a soi thinan chuan do chu an soi kwal ta chema chuta promote po chuan police te ma thudik ze breng chu omzia omlo ni ti chu shia in thudik a soi chuan a shem na to tor ti nep sak torin police bula chuan ngen na chu asiam ta hial boka te chuan kalai chu an tha thole a thina chuan somana le chinu po an telve thu te soin chungthil zong chu kalai pasal anila ro manavek ani thote asoi ta boka te chuan chuta asoi dan chuan jun thla kum sang ni pakwa khan anila chuan promote chu ron mu in anni pani he hunrei tak chong in chen to anlo nia heti la hian promote hian no pui ala nei lo thung anila chuan kalai ne na an boina le alunga ina te chu a thian pa promote hian a hian non sein promote po hian a thian pa chu a thiamang ang chuan alo thlomon ve boka te chuan hetia promote le anila anin mu no hian anila chuan a thian dang pani somana le jinu te kha shwain promote chu an ba mulia hemi chuma hian anila chuan anupui kalai omdan arin hildan song te anupui chezia in ati thin jim dan te le ado theina song te po atop to tak dan te kalai chu nongdama a hmu reng do lo thu te chu shirin an tha po in kalai rong chu tu ma in an hmu chhalo na tora ro manna anei vek to thu te soin man chwa an ni ngai do no thu te chuan a thian de chu anupui kalai da bo tur chuan a thlem ta mi a chu mai ba ka midang bula chuan anupui chu angai zong ne na an tlan bo thu a sei do na wangin tu ma in an thata ni ti an ngai to thiam don lo ti da chuan anila chuan a thian te bula chuan a sei te boka anila hian kalai hi thatma se a chungten an zong don lo ani ti chu a hria chian hle awangin poi khoi tur hian hlauna chhete po an nei lo alo ni te chuan a thian te bula anilan kalai chungchang a chethe ang bera a soina chuan a thian te laka chuan khongai thlak tak anga alan phaba ka a thian te po chuan a ro manna chu an lo rim ti pui phata ani te chuan anila chuan kalai chu len chhopui turanga insuin a motor chuan a chhopui ta a bridge a shwain heta hian promota sumana le jinu te kha kalai le anila te lo thlen hun nga khian an lo om sa dei to a heti lai hian he bridge a hian veivak omma se mi an tam lo hle thung te chuan anila le kalai ten helai mun an thlen no lok hian promota te chu anila kara hian lut vele in kalai chu an tha chui ta ngala chumi nuwa anila te in lam chu pan le in heta hian anila te in hnung lama septic tang chu an lai ta a chuta chuan kalai rong chu phum zuin an sul nu zong song an then fai nuwa an pali chuan zuin torin an chwa khau le ta aloni heta promote tho soi hi thudik ani le ni lo fin fia torin forensic team te le na thok tu te tiamin police chuan julai ni ni kum sa ni som ni palia khan anina chena mun thin lam chu an va pan le ta a promote soi kalai rong an phum na ni lang septic tang chu an han lei nu chuan samlai chuakin forensic team te chuan endik torin an la sang ta ngala amai ro chu police rin lo dan takin septic tang khora chuan ru rau engma an lai chuak ta tlat lo kalai rong chu ran nong po in lo e po ni se aru rau chu a om ngei tura rin ani a kumsom pangalai po liam ma sila aru rau chu aral vek thei tur ani lo ti chu police ngei dan net takani a hemi wang hian police chuan promote chu thu zot non in anila te septic tanga nge an thian pali chuan kalai rong chu anda thu a soitlat ba ka anila chuan hemi nu hian ama a kalai rong chu ada sun ni lo chuan kalai rong anda na chu septic tang ani thu chu a soitlat mai boxi ani chuan kalai rong omna mun hret chun chu a pasal hui anila chi akha ani to tina ni a ma se anila la Israel a om dei mai boxi chumi wang chuan kalai rong chu khoya nge a om hria the ani ta lo ani
tichuan heng thil thlen dan zong zong kalai nu cha Anil Kumarana alo hriat nu chuan afar nu voi khat po biak tumna alo nei mi alo awang khan engdim hle maya chu mai ba ka anila thu sei fia tum lawa an lo oi mai awang khan a in chher thu a sei hial ani ome tichuan Mannar police station a le ka thon tu po khan TV atangin a le ka thon awanga thil thleng zong zong chu alo mu ve boka chumi hnu a police station a chuan vakalin hele ka thon tu hi anila ti ina tanga hlalo ti a cheng ve tho zurui ve thin alo ni a ni kha chu zu zorna zu in tura akal chumin pramota somana le jinu te chu azu in na huna hian zu inin an lo rui to hle maya heta hian promota chuan arui to ema wan chuan a soile soilo tur po chu thlar sang thiam to lavin kalai an tha dan chu a soita a chuti lai mekin an sir atang chuan lekha police hena thon tu chuan lo ngai thla in zu po in lo chuan anina chuan a hota ngal wata chumi hnuwa police hena lekha thon tur a zia hnuwa boina lian zok a to ve lo nan ani na chu thu bowin kalai khe sui chu ani theina na malama sabir tu police hena lekha thon tu kha alo ni ta ani ye chuan no pui ani to hnu po anilan na tho chuan lama Israel akal na chan hi shemna apum pel theina na arwa mana ang ta hle maya ani lo point Israel ani lo India rama po hian ala mai theiboka tin Israel ala tak tak ani chuan tun din huna hian anila chu zalen takin omanga ati sola hian shemna apum pel hen mai hi til hla tak po ani ome chu mai ba ka anila che dan hi thil mak tak mai ni a thian ti ne na septic tanga kalai rong an phum vek to hnuwa mundanga ada le chan phena hian thilpui mo tak aum ngei po arin hle maya ma se kan soita kang khan anila hi in sachin kan ti to kha tun thlenga kalai rong an la mo lo chan po hi anila hian a in sakna kalai rong hi siminin ati nan nge ni anga mundanga ada zok ne ta angle kan ngei dan te comment section lama kan lo sei ve le cheu don ya